ตุนตุมากันวิดีโอไงทางตัวชวนริลรัวคอยน์อาศัยปนนวมเราเล็กๆใหม่ตัวตัวตานส่วนนั้นเละโดนเตียเชียงอันริลรุนชุงปอเริงัดเละเฮเคสุยสวกตูเฮียนกุมสมลีเล็บขัดเตะเมฆหุนันมังปอยคอยตูจงสวกผู้ตอกเข็มนาจุงเล็กกอตูระดูตูตานส่วนไว้ตั้มตักใบดนน้ำมันนิเชียงโอเมตุนตุมาวิดีโอชวนเคสไงนมและรุนทักตักเคโรลจอห์นมาเก็บประจันจินกันง่ายเท่าโดนอันนี้จอห์นมาเก็บที่มาร์ชในสองปฐุมสังกัดสกัวสมงาปลีคานมิดเดิลเซ็กซ์อาเปียงอาปาจูบิลานีอันนี้ฮีอินจิเนียร์นีนอนุจูเอเวลินอันนี้ทุงอนุฮีสกูลไลบรารีอัทอกทุงเปลี่ยนปุยอุณาปันฮีเนียอามาฮีอันมีปันไอซุนนีนอามิไลอันนี้เงอันมีปันไอซุนอันนี้บกนูเลปตัมตักเตียงทวินอนุเลปาเตนจอห์นเฮียนดวดฟาลบีกันหมดที่ไม่ปอทิลอลตักกันยอมจอห์นฮีเฟียมทุดูเลมิลิมไทยตักอันนี้อันชุ่งกัวปอติลิมดัดทรีนเลเฟียมทุดูมาวางเฮียนอนุเลปาปอเฟียมทุยนาดีเดอร์ฟวะอันลิมปุยดัดทรีนเลอันนี้เอาฮีเดบีนีนอันเอาฮีเรเบคานิทุงอูนาวอิงกอมไงตักอันนี้เงจอห์นเฮียนฟาร์นูเตปานีฮีเฟียมินาดีเดอร์นัสทรีนเลเอาเดบีจวนให้มีจุงจางฮิโซอินจอห์นก็กันลิมปุยทรีนเลอันเลนชัวจางเตเฮียนกันอินเฮเรเดรุยทรีนิงกับเฟียมีหันเฟียมาดีเดอร์คาชาดทรีนะจุ่มขัดเพยจูก็ทมนโบมาข่าวควบตั้มตะกะลูดาข้ามีจุมากระเทรนสัตเจียเลจอนันมินนุยในสัตเจียขันนิมินาทิลเทงังไม่อิงกัลเฟียอันวิรีเตข้ากับเบงอาเฮียนละจามแรงจอนันละกาเฮียนกันทินริมเลยเทลนิเบริงกับเฟียอดีเอาทุสอยตรงเฮียนอูนาวิงกอมไงตะกันนีตีสุกันใช่ไหมโอเมอันนุจันให้สุนันนีอาฟาร์นุเตปอเฮียนันทมวนปุยเวเลนีนลังกุมสังกัสกัวสมรุกปักวัวเลวเฮร์สวัดส่วนจอห์นปกุมสองปังมีลงในเวตัวสตาร์ทปอในเวทรันโตตีละกันสวยสวยละวังเอาเดบีปกุมสองปัสรินีอันเตเบรรกุมรุกมีอันนี้เวตัวทุ่งเซปเทมเบอร์นี้สมนิเลปารุกสังกัสกัวสมรุกปักขัดอันนี้เฮมิจานฮีจอห์นตันชวนจานปอยหมอตักอันนี้โอเมสกุลดันซาเตลนามาสเปอร์ตูรันนี้เฮมิจานฮีนันสกุลไม่ใช่ปักขัดเนน่าอินมุตูรันนิ่งเงเอาไว้ขัดนัตูรันนี้บากะไม่เชื่อมูดอนวางินจอห์นปอพูรเวเลยช่วงที่ปอยนั้นพูดปุยเทียมขบไม่สกุลเดนซาคัลเวดูทูเลอันพัลเลพัลละอโจปอยน์อนุเลปาชวนล้อมตะกินเฮตียงหุ่นปอยโมเลนัวมาแต่ชวนนิคัลเวงเงตัวล้อมตีนโจนาดินละชวนปมสักเชียงเลสกุลเดนซีสกุลโนปังตานอนัวมากุมขัดชูงานหุ่นงาเลเบร์เตปอตีละกันสวยสวยละวังอนุเลปาเตนดินลันพัลสักตะบกะโจนาปอมาตะกาอิมบัวไฟสุระไอ้บอลไฟนูชวนอาสัมชูออยล์หน่อยมอยตะกินคุยเปียละขลุ่ยอมตูปาสตอร์เตปออังเฮียลโอเมอนุสอยดานชวนจอห์นเฮียนจนหุบปุยชูอินเซียมนานะมังอันนั้นลินาริมตีเลตุรังอายังอันโปรแกรมฮีจันดาสอมปะขัดเจ้าตูรันียจอห์นปอดไลเบราจันไลดาสอมปนีชวนโลโฮเลตูรินอชงเตชวนอันเบย์เซจันดาสอมปนีมาโลโฮเลตูชวนจอห์นชูอชงเตชวนอันไวเลียมาหุ่นหิมอมตักเลนวมตักวมังเงยเสตีจุนดูสักอันนี้กันสวยตากังคานโจนาอมเหลาชวนอันนินชุงฮีเรรุยเจกันตีตอกค่ะให้มีจุมาชัวปอเฮียนอชวกเชียตีเฮียนอชงเตนันง่ายงาลงวยอบิกตะกินนูเฮียนง่ายจวลกันตีเทอเมจันดาสอมปะขัดอันโปรแกรมเจ้าตัวนิมาเซจันดาสอมปะขัดริกมาเทรนอนุชวนโลโฮตอมไมเซโออติเดอุเรงตัวอาจารย์ชวนอันตุกเวราเทวดากงดเทรนที่ชวนจันดาสอมปะขัดเปล่าจอห์นปอรอนโฮเวดอนไนตาอาชุงเตชวนหักเลลตะกินลงหักทรัพย์มาเซจอห์นรอนโฮทอมเร่งเฟียตูรอมตัดลัดเลวจันไลดาสองปนิริเมื่อปอยน์จอห์นเมลหมูตูระลอมตัดช่วงเลวจันดาสองปะขัดบางตูรันนีวางินอัตไลเบรานินฮีดาสองปะขัดมาชวนเทงเงตูรันนิสียมาเซจอห์นเลวโฮเทสีเลวอาชุงเตริลรูนอมเลวจนะอบิกตะกินนูอมไม่เทต่อเลวอาทาวลกอันมอตอร์ชาบีลาจอห์นจงตูชวนอินขัลชวกตาอันสกุลวัฒนชวนอโลเรเทียบตัวโนปังแรงหูตัวระนมต่อเลวอนุชวนไทยโตบชวนฟ้าป่าจูฮันโกทรีนช่างตูแรงอนมไทยซีเลวอวหันมังอังโตเตลุลอันสกุลอาเบยใส่ตัวร้อมเลวที่เรียดหนูชวนกดเลฟังอัดเตมุนเฟียนเรียลไลเดวเตชวนจอห์นจูจงกัวเซล่าเอาเลวเซลบกะมาเสียเบยเสียงินที่ละเทงไทยลัดเลวเบยดงตักินจอห์นนูชวนอันอินลำอปันเลตา
zawng tura chhuak chhungin John-a chun in lama lo ho to beise na sang tak nen anin chhunga han lu ta Mahse beise ang hmuh ta chuang lo zingdar khat aria John-a hmel hmuh tura lom ta chuang lo dar kal ve zela khowar thlengin John-a hmel reng hmuh tura om ta chuang lo hemi jan hian John-a nu hi ching khat po ching lawa akha tokin atong trai mola afapa chu him taka hroi ho sak le turin pathian hena ngen molani Mahse ngen nai roti lotin sak ani ri lo thung atu khwalo wara John-a hmel reng hmuh tura lom ta chuang lo an chung ko ti hlim tu berah re ta wang pang sia chuan anin chung po chu ruak de huai hian a chhungte chuan an thria a cheper thleng tur eroi nan ngei tuangam lawa an phal hek lo rilru mangang takanom lai hian anina police anon lang ta traka eng thu tak ron se angi mo tin rilru phutut tutin an long ha ka nu ber mela chuan a hlau thong hle tian hriat awang te pawni ma na police te chuan pa ber chu amala biak lo kan du thu soin anin hnuai lama chuan an lu thlak pui ta a police chuan an fopa chunga thil thlen dan chuan hril ta a hemi tu khian no pang pani jingkara in fiam chuan an khuwa hmun fian rel lai a mi pano pang ruang an hmuh thu an report a police an chian chuan John-a ngei ni an hriat avangin John-a te in lam hi arangin an lo panta ani police soidan chuan John-a hi hmuh hriam hle a akut pani tron betin an hnungan lo khir saka a ken tron bet boka a ka le mi tan lo thuam sak boka a hmun va thleng chuan John-a taksa hi lo dai thlar to a athina lo rei deuh to ti a hriat thei ome John-a ruang hi hmuh hriama alaina tom em awangin John-a nu om lai soi an hria hei wang hian police chuan in hnuai lama pa ber hi hruai thla in a fapa chan chin hin hril ta ani nu ber po hemi chung hian alo om mai mei thei bik lo arukin in hnuai lama lo chuka in hnuai an bathroom chunga lutin police na fapa chan chin soi zong chu lo hreru ve veka a hlau thon em a fapa chunga thleng lul lo se ti ngoi chua takin a thleng ta si ain sum zo tangang lowa bathroom a chuan arukin lo trap zoi thung nu mangai na rilru tang chuan John-a nu rilru tur hi kan hriat thiam pui mai ome anat dan tu zia hi kan soi chua sak thiam lo zo kani John-a ruang nge ani ti chiang thokat viu Mahse police chuan pa ber chu hruai chuakin mi pano pang ruang an hmuh chu an fapa nge ni am tian fin fiat tir ve le a John-a pa tan chuan chu mi pano pang ruang lainat om tak chu afa paruang nge ni ti hai rual ani lo aparil ru po na takani nu bertorna in pa bertorna po hi anep chuang hau lawang le mi pa ni a ain ti pachang hram zoka amol phauta em bik lo John-a kutle kian phor pe na hruite akan tuamna le fingerprint te pon hmuwa police chuan an la khom zunga nu chuina konga thil tangkai tu dang ero hmu mai tur awang viu thung khati lai khan DNA ti velin om zia te chiam ala nei boxi lawa man ruala tun lai khovel angin la changkang tok hek lo he mi pano pang hlim thei tak nu le pa thoi boxi thian te ti boi ngai lo mi poi po sei ngai lem lo hi engwanga lo that ngot nge an niang ti chu zona lian tak anita tuna chuan an zon hi chan mai thei ani ri si lo investigator te chuan rang takin hmuchui na chuan han thok tran hal mola Mahse evidence an neang te mang chuan thui takang kal thei ri si lo kom ngai le thu zo fi ngai ni o man rinang ang ten han zota masone ro har fu mai an mi kom te chinga pakhat chuan school dance an nei don zan hian John-a chu motor pakhata lut lai a hmuh thu a soya mason na tlem a om trane investigator te chuan he motor hi tu motor nge tin han chui chara reilo te a he motor nei tu po hin thei ta a he motor John-a chuan na nge an hriat hi anei tu chu John-a te school lut ve thin Michael ta alo nia rang takin thu zo fia tan Michael chun ko ta a Michael po hian a motora John-a chuan thu hi a phalo Michael soidan chuan school dance an nei na hmun chu a thian nu Nancy ne na motorin an pana heti lai hian an school lut ve tho John-a chu ke kal lai an hmuwa an kal na turain an tho awain an phur ve ta a school an thlen chuan John-a hian a thian te bula kal san ngala Michael po a thian pa Walter Salia kom zuya Nancy po in a thian te kom zui boka school an thlen nu hian John-a hin hmuzui talo tin hei ba kai hian Michael chuan John-a hi amimal taka hriat lem lo thu le an school lut ve ni ti hriat awang chawa an motora phur ve ni thu soi bok Michael soizel dan chuan school an thlen nu hian a thian pa Walter nen chuan Walter motorin an tlan chuak le a beer te vein thovengin khoikhoya mon leng kwal bokani ome Walter hminglam ri kani ve ta gawang hian investigator te chuan Walter po chu thu zo fia tan an kotel boka
a motor te pawh uluk taka in dik sak ania Mahse Walter motora pawh hian John-a tha ani chung changa evidence tur awmang reng an hmulo Michael a thian nu Nancy pawh thu zo fia ve tho ania ani pawh hian Michael a soyang tho hian a soi ve bawk investigator te chuan Michael motor pawh uluk takin an fia John-a tha ani chung changa thil poimo evidence tur pakhat ma an hmuh thei tak mai silo wangin Michael a le thian nu Nancy baka Michael a thian pa Walter te chu he tual tha na hian anin hnam hnoi lovin an thria a thatakin an chhuat zalian zui ve ta ani Michael le Walter te pahnih hi John-a tha ani hnu kum khatna kum sang ka zakwa somsari khan sipai an tang zui ta nge a an chanchin thria zui tur awm ri lo investigator te chuan thei top chuin John-a Case chui zui zela an mirin hel ang te thun zot fia zela Mahse masona tur awang hle an hu rei lo dewa chuan mi pakhat chu John-a that tu ni nge in an thria an chui bing ta a he pa hi ming chu Robert Molly ni in ama hi kum som ni pangami ani nge ani pawh hin han chui zui nge la John-a tha ni chung changa ai hnam hnoi nge ni ti fin fian an hmu thei tlat lo kuma vei ve zela kum sang ka zakwa somsari pali lo her chuak ta a hemi kum hian rin hlel pakhat an nei vele ta hlau mai an mirin hlel hi Richard Santos ani Richard a hian hmun danga tuala lo thata a tha dan chung changa hian John-a tha ani dan nen khan in ang ema chuwang chuan investigator te chuan Richard a hi he poi khoi tu ni ngei hian an free a Mahse uluk takin an chui zuya thilom dan ten an fi hnua Richard Santos pawh hi John-a tha ani chung changa a filim vele ta tho mai an mirin hlela piang te an filim ta zel mai sia kumaliam ve zel box si hei hian John-a nu le pa rilru ti ha zual hle a an fapaluat lai heti takalo soi sa a lo tha sak tu hi man thuai se an phutok hremna na tak pe wat se ti chu an du thu sam len tong trai na ber ti la kan soi sual lawang thei top chuin han bei thin Mahse mason na em om si lova huna liam ve zela investigator te tan po bei don thlau ve ta deoni ma na Robert Santos a filin nu pei hi chuan John-a Case chung khoi zui ta mi alo te po kan ti theyang chu kumsom ni le paruk chung zet chu John-a Case are hian are tlok tamaya John-a chung te tan chuan he kumsom ni paruk chung hi wahan rei don te reng em John-a pa hian a fapa Case a zuzi mayang ti hlau ema a kha takin investigator te phone ringa a fapa Case chhuichhuah lawa oma hlau ani John-a pa rilru tu chu kan thria thiam pui mai ome John-a pa hian thei top chuan investigator te chu han nor thri Mahse investigator te tan pawh mason na engma hmu tur awm box si lo han rin hlel le chuan tur an thre box si lo ma han lak viu ngai na an thre lowa a Case ti top si lovin an bo zui ta lo wang kan ti theyang heng kum som hi paruk chung hian John-a chung te chuan an choi do na piang in choi do kana John-a tan thleng an chop ve zia an thiamang angin an lo in hnem te pawh kan ti thei ome John-a nu chuan heng kum som hi paruk chung hi hriamati zia soin kan fapa nei chun khati tak maya min lo khoi saka min lo tha sak khana kan ti ema chu ai ma na chu tun tlenga poi khoi tu min la chui so sak lo hi ani ome ka fapan soi sak dan kha ka ngai tu le ta engtiang takana sai nia tor hi ka hria du wangin ka fapan lo phor beang chia te hian ka in phor be tir ve thina ka fapa tor na kha na mai lo takani kha hun lai khan kum som pangami chau ani le ngala zanthima le ngal among an tu zia le anu le pa min mamo dan tur ka ngai tu hian a hriam ka ti hle a ti thei ero ka nei tlem si ati John-a nu hian John-a waleta poisa da hi la kol tharenga ama soidan chuan a fapa mu le huna pe ka tan ala da tha ani ome huna liam zela kum sang ni alo her chuak ta John-a thani kum atang phei chuan rei takani ta hemi kum hian John-a school kal pui thrin a thian pa Jack Ward an ti alo lang hlol mai Jack a hian ang tiknia mo chuan John-a that tu te hi kala zawng chuak nge nga an phutok hremnan hmunge yang ti John-a nu le pa bula alo tiam to alo in tiam to nge in Jack a hian a thei angin alo chui zui ve chara Jack a hian an school kal laia an school alu ve thrin te zinga John-a that tu hi hrian awmin a ring tlata chu eng tin emo hriat thei dan alo zawng char thrin ani kum sang hi November thla lo her chuaka hemi thla hian Jack a chuan a school lu pui thrin te nen in hmu khom na hun thra anei ta hlau mai he hun hi a tangkai thiang beram hana tuma Jack a hian hmang tangkai thei tak ngo anin hmu khom na hian Jack a school lu pui thrin ten kal thra hle a hun hlimom le nuam takan hmang te pawh kan ti theyang chu an school lu lai chanchin ngaihnawm tak te an chet na te pawh soin an nui ho dara ei turan eya zuan in boka then khat phei chu atong du tok lekin an vui tok nge
an zinga hian Michael thani hnu loka thu zo fia ta nan lak Michael potel ve nge ya ani po hi tong du tok lekin arui ve ta bok an in hem tial tiala an tong du ta bar hlom hle hetia ti khom lai hian Michael chuan an school lu laia John-a thattu kha a hriat kar thu ron soi chuak ta phong mai le he thil hian John-a beng a berah a thil tuma hloting ngei donin a hria Jeka porukin a lom hle mai Jeka chuan lo zo bel patin I thil hriat chui chiang mo I chiang tak ani chuan tunge John-a thattu chuan soite le halo ti vata Michael a zurui soitu le tur lo po thlir rang thiam to lo chuan John-a thattu chu Walter ani e aron ti chuak ta phong mai Jeka chuan hi rem changa lai na zo bel ta zela Michael a poina soi thadu ngang mai Michael a chuan Walter khan in thik na wang liang lewin John kha thata lom khati lai khan Walter hian mi che pakhat Molin ti chu be ma khati lai khan Molly hi kum som pathum chau aleling nge Walter an Molly bem lai vel hian Molly hian John kha betel ve ni in Walter hian a hria hi Walter an thika John kha thatta ni ati Michael thu soi zet chuan Jeka hi ti lom hle mai ale lama chuan a thinarim em boka mason na sata karon thleng don ta ni na lang Jeka chuan a thu hriat chu rang theiang berin John nu le pa hril ngala investigator te pon hril zui ngal boka John nu le pa po hemitum hi chuan an lom hle mai tual thattun hriat awang hian an fa paron dam le don lo tian hria Mahse lom na chun fa paduat lai an en chim lo rong takalo tha sak tu chuan a phu tok hrem na mudon tian hriat hian an lom lo thei lo ni an thil hriat thar chung chang investigator ten hriat tir nu hian an be siang ngotin investigator te ro an che lo thung John nu le pa thu le hla chu engte wala lo ngai sak ta hau lo mai bo zui mai chu soi lo kum thum zet an ngoi zui le ta zoka be seina sang tak ne nan thlir laia kum thum zet an ngoi zui le ta chuan John nu ati be dong man ve le ya Mahse John-a pa ro be don al tum hau lo thung investigator ten mala zui thadu lo Mahse akha takin John-a pa hian a phone ringa an fa pa case chu a remind reng kan ti thei me hunaliam zela ti chuang kum sang hi le pathum alo her chhuat chuan investigator te point an thuthar don ti la kum thum liam tan hria chun bo zui ve ta a Michael om na chu han chui zui ve ta ani Michael om na an thria nupui alo nei to nge a anupui la tu dang ni lovin school dance an nei don zana kalpui tho Nancy bok khani Michael chu thun bazot fia tange ya Mahse an be siang ngot chuan ma an son pui lem lo Michael chuan kamizan khan zu kan lo in na sadewa kan du tu kha kan soi maya thil tak kan soi leinem Jeka khan ka thu soi kha thu tak emoti in John-a pa te bula lo washrila an nin nang nin lo hril vele chhong chewa chu zawng chu ni e kamizana ka thu soi kha thu tak la takalak chin leinem lo tia investigator te tan po evidence ratak an nei chuan lo avangin Michael hi han man ngot the ni big chuang si lo mason na soi tur mom lovin Michael tin chun chuasan vele ta ni hemi hnu hian kumli zet engma thu thar hriat turom lovin John-a Case su re zui le tawng ponga kum sang ni pasari lo her chuan John-a chhungte tan chuan be seina chete aron her chuak vele ta hemi kum hian district attorney thar Jenny aron om ta a ti chuan John-a Case Ngaihnawm lo to lo tak chu uluk takin han bo zui thar ve ta a chuta mu chuat chu kum sang ni pathuma Michael thun zo fi tum khan tun ma zonga ming an la soiri ngai lo ming pakhat chu ron lang tanol mai ti mu chuak ta Michael kha voinga moza thun zot fia kum sang ni pathum halam zong kha chuan Walter ne an ni thu soi mai thina kum sang ni pathum kuma thuan zo fia le ro kha chuan Walter ne an chi ni lovin an thian pakhat Edward Brown bon zinga telve te soi ta thung Edward ming hi tun ma zonga soiri ngai me lo khania kum sang ni le pathum kuma Michael thun zo fia le tum khan aron ri chuak ta hlal ani hei tak hi bo zui ngai ani le ta John tha ani kum sang ka zikwa somruk pakwa khan Edward hi kum som paruk mi nia John te chen na in atangin lawak lawa anom nge a ani hian engemaw tak chu hringei don ni in investigator ti chuan an ngaia John-a case thilek lek to chu phu takin an thar tho chho le tran do ne investigator ti chuan Edward hin zong trana thei top chuan zon hnu chuan a chen na te han mu chuak ta a Air Force train a lo retire to ti thlengin an hre thei ta a ti chuan Edward a chen na ina chuan vakalin zon a hrang ni bazot ta a Mahse Edward hian an zon a hrang chu a chan na engma ni lo thu soin John ngei po chu mi hriat zawng ani lo hrim ti thlengin lo soi ta thung investigator ti chuan hei tak hi makan ti hle a John te khuwa cheng thrin chu ta po in hlat lo te khosa thrin
school pakhatakal ho thin khan John-a hrelo tat mai kha thil magdang lam tak chu ni chiang ome heti tak maya Edward and John-a hriat du lo wang hian investigator ti chuan thil ze bruk ani chiang hle ti an threng hala Mahse tuna ri chuan ti thei em la nei bik tlat lo do ta soi ti hrema se do ta soi ngei ti fin fian turan la nei ri bik si lo Edward te in an chua san hu chuan engtianga han bo zui tu nge ni ang ti in investigator te chu anan in ron khom lai laya heti lai takian an be sei lo lam dai atangin Edward khan do ta soi ngei ti aron nem het ta Edward an do ta soi ngei ti ron nem het tu hi tu dang ni lovin Edward an upui Eveline-i ani tlat mai Edward an upui chuan an pa do soi chung chang soin tun ma deuh khan kan pa hian kabula an tlei rol lai mi pano pang pakhat tha ani thu le hemi chung changa hian atel ve thu min thrila kanina in rong kal lai khan aphana saviu na in John-a thi chung changa khan ai nam noi ve nge nin ka hria ati Eveline hian an pa do soi chung chang kha investigator teron filma se investigator te chuan thuting an ngai saklat lo anu pui jok po hian dot alo soi jok ve thei tho mai tin Edward hi case an la siam sangam ta chuang lo evidence ratok takla nei lawa anin thriat avangin investigator te chuan ma han lak wak ngai nan hrele talawa hei wang hian John-a case chu fel mai to turanga in be seina sang tang nen a chhungte lo thlir ma se ma son na soi tur om lovin a zu ziral le taria John-a chhungte rilru chu a ma ang bokin an thar le ngei mai rilru na tak chungin John-a chhungte point hunan mangliam ve zela ti chuan kum sang hi le som pakhat alo her chuan John te khuwa hian detective thar pakhat Linda Coughlin an ti chun ron son talak maya ana thar ron tho tran tir phat atangin case pending zawng te en fia ngalin John-a case po mu mai lo chiang hle John-a chhungte rilru ang chi a poi muti mai turani Linda hian John-a case so ngai ven ngal hle a arang theyang berah he case chin fel aron du ngala Linda che dan chung chang John-a nu le paten hriat chuan loma wangin an bianga mitui atla hial ani Linda hian rang takin Edward chu thu zo fia turin a ko tir ngala ati chuan ma investigator te lo chanang bokin Edward hian Linda polo sang ve thawa tum hi zet thu zo fia hnua po Edward hian thudang a soi bel du chuang lo ti chuan Linda hian polygraph test ani tira he test si Edward hian paltang zo talo hemi nu hian Edward chuan a hriat ang suwa puang tanta Edward chuan Michael le Walter ten John an thlai khan kaum ve nge ya ke ro chuan ka kut mor point John kha ko khoi ve lo thung ati heti Edward in pon ta ka chuan investigator te chuan kum somli pakhat aral hnuwa John-a case chuan hual mum thei tran don ta ni na lang John-a chhungte tan chuan avan lom om don te lul em April ni som panga sang hi som pakhat chuan heng mi pathum Edward Brown kum som nga pakwa Walter Shelley kum som ruk le Michael kum som nga pasari te chu thu boi siam sakin ko tan chung thun ngai tu ve don ta John-a thani zan tang khan kum som li pakhat zet alo liam man der to arei ve ngat le mai heng mi pathum te hi ko ta chuan anin lan ta nge ya an thu boi te ngai tu ni tran ta ka chuan John-a pa po tar chak lo tak chungin ain lan ve nge a hmel mu po hreoma ama tong kam nge hi I han ngai thlateng Good morning, Mr. McCabe. Do you remember September 27th, 1969? Yes, sir. How old was John at that day? He was 15 years, 6 months, and 2 weeks. poi khoi tu ni nge hriat mi pathum te chung thu ko ta ngai tu han ni tamai chu John anu le pa te pon lo ma beidong lawa kum somli pakhat set an lo be to na chuan ra tha a chaw ve don ta a poi khoi tu te po hreman ni ngei to don ni nan thria an hlim hle ko chuan luk taka an thu le hla ten ngai thlak nu chuan tual that tua pu pakhat Michael chu thiam a chanti tatlat mai he thun hriat hian Michael nu le pa te chun rilru ban te reng em he thu a hriat nu lawk ani thumna John-a pa hi boral zui ta nge a arin lo dan dewa kot in thutuk na siam hi John-a pa thin thong hle a hei hi ani kum somria chung to chuan a thi puita ni berin mi tam tak chuan an ngai a fa pathat tu hi tunge an nia hrem nan chung an le ko nge yem ti a hreve ngai don talo ani John-a pa hi laina tom tak zet John-a pa boral ta thut sia John-a nu chuan an pa ai o turin tar chak lo tak chung chuan aron pen chuak ve ta John-a nu chuan an pa boral chung chang soin kan be sei lo dan dewa kot in thutuk na siam kha kan pa khana tuar talo ani berah a thok ema akuma lo pa ve to box si nen min liam san ta ni pa berom talawa ke hian ai ka don ta ni ati John-a nu chuan soi chun zom zelin
kan fa pa tha ni ti kan hriat tu ka hriam ka ti zia khatun thleng hian kala hrenga khati hun laia hriam ka tiang tho khan tu na po hian hriam kala ti reng ani zan ka mu thei lawa engthil ti ma anuam thei tak tak lo kami zan khan eng vai nge ka fa pa kha ke man ka wa thla mai lawa an ban do na ka wa hruai hole mai lo ni ke ma thiam lo ani lo wa hruai ho thlap ni la chu ka fa pa hi la dam ngei om sia apoi tak zet ani ka fa pa khan awale ta poisa tlem te lo lak ve rana hei hi ama hriat reng nan tun thleng kala kola ka fa pa ka hmuh le ma sak berah ka peang ati pa berom tak si lawa chuan nu ber chu ko ta a in lan ve thunga tun tum chu tual that tua pu pakhat zawk walter chung thu an ngai tua thung kot chuan hun rei takan ngai tua a to pa thutluk nan puang don ta thutluk nan puan don hian John-a nu hi kot chunga omngam lovin a chuak daya a chan chu an rin lo dan dewa walter po hi thiam an chan tir le mai a hlau wang ani ber ome ti chuan kot chuan an thutluk na chun han puang ta nge ya tun tum chu John-a nu bianga lawm avangin mitui a luang ve ta thung walter chu an fa pathat tu nge ni ti kot chuan an em khat sakta he thu hriat ve le hian John-a nu chuan o kan pa khala dam se o kum somli pakhat set rim taka be hnua thulomam tak hreman lovin min kalsan ani sia kan lom na fam kim talo deu ani ati walter hi first degree murder case or tirania dam chunga lungin tang turin a chung thun rel sak John-a Case chungchanga hian mi pathum thu wai siam sak ni ma se thiam lon chan ti chu walter chau hi ni ta ni thu nei tu te soidan chuan John an tha chan chu hetiang hi ni John-a te tlai rol chuan him khan tu na thiam lon chan ti tak walter hian bial nu ania a bial nu hian John-a hi du deuh tlatin a hria a hei wang hian walter hian John-a hi thik thei le a John-a kun thlak theina hun rem chang alo mel ru rana ti chuan a duang nge in kum sang a zakwa somru pakwa khan hun rem chang taka muta ni na lang hemi zan hian school dancer John-a kal tu chu walter hian a thian pani michael le edward at somin John-a chu motor an hnuk lut luya ti chuan an khua mun fian rel lai a hruain a kut le ke an phuar be saka hi baka hian amit le ka an tuam sak boka hemi hnu hian school dance ni na hmuna te kalin an len kwal san boka ti chuan an hua chuan John-a chu wa chhuah le tumin an wakal le a Mahse be sei lo takin John-a hi alo chatlaman si ani walter te hian John-a hin du wang reng le an tum lawk wang renga that nia an lan tak lo avangin kot poina voi ni nan walter chung thu hi an ngai tuan on ve le a first degree murder case anga chung thun rel po chu second degree a zawk a chung thun rel sakta a hrem na pon ne phata deuh don ani he thu hi John-a nu in a hriat chuan na ti hle a he thu a hriat nu ni reilo te a John-a nu po hi a thizui ve le ta bok ani